Thiltute chibai vek ule. Zanin hi February ni ruk kum sang ni 26 zirtawp zan a ni a, zaninah hian hei Ramthar North ah kan awm mek a, hei futsal ground a nia kan awmna hi, hetah hian futsal tournament buatsaih a ni a, chumi buatsaihtu chu Nu Nui Rual Hleng AMC inthlan lo awm tura ward number four a mnf official candidate Nu Nui Rual Hleng huaihawt a ni a, hei hi final match te ah eng nge ni a naupang lampang te lawmman an lo sem zo tawh chuan champion te lo puang fel tawh a ni. Tunah kan zuk thleng tlai deuh hlek a engpawh ni se hei kan han luh chi leh deuh tunah hian senior lampang te eng nge ni veteran lampang te pawh a ni ang chu khang te khan la inkhel dawn a engpawh ni se helai hi a ropui hle mai a zuk kal kan tumna kha rei tawh a kan hman har a zanin hi kan zuk kal chilh a ni engpawh ni se ah tian a hmun vel kan han luh chilh a tihian engpawh ni se futsal ground hi tah hian ah mawi em em mai a hei hall chung a ni a hetah hian tunah hian an inkhel dawn a eng eng nge khel dawn tih kan la hre lo a engpawh ni se anmahni biang biakna te pawh huaihawttu organizing lampang te ah pawh biang biakna kan nei tur a ngai ang. Pu Mapuia biang biakna lo nei lawk ila tha anga zaninah hian tute nge tunah hian ah zaninah hian inkhel result hmuh tawh te chiah pawh sa te pawh kha awm a kha te kha tute nge champion tih te min rawn sawi sak kha che. Under 15 Under 15 inkhel zo a chutah chuan ih Good Boy FC Ramthar North te an champion a ni 7-2 in an champion a tunah hian Frizzy White leh Frizzy Black an inkhel dawn a ni. Chuan tunah hian match engzah nge kan la hma bak le? Hemi nen match tih hemi hi eh open a nia hemi zawhah veteran an final ang. A ni chu mawle hei ward number four tournament a ni a hei lo hi inkhel dang buatsaih a awm em? Inkhel dang lo tournament te ah. Thil dang dang eng eng emaw chu a awm a, zanin a pui ber chu hei hi futsal tournament hi a ni. Chuanin hei local leh sela rem hi hlawhtling pakhatin in hria nge tih hi in hre sak che. A hlawhtling in in hria em? Aw hlawhtling, hlawhtling in. Chuan ka pawh a ngaihdan te min han sawi sak leh lawk sela. Aw rinaiin a hlawhtling ang reng khawp mai tournament platform bakah hei under 50 atanga veteran thlengin a han ti a. Tunah hian a hlawhtlinna kan hmu chho zel a bakah thangthar te tan hun a tha khawp mai. An lawm huaihawttute lam an ni a, helai engtin nge helai futsal tournament in an buatsaih chhan leh eng nge ni a to bul laka kan han hre chak a zaninah hian khawngaihin min han sawisak ta che. A to bul ber chu Lalnunthari Rualhleng Miss Nunui heti lai ward four a mnf official candidate tur a ni a ani hi min buatsaih sak hi a ni a tihian thalai te pawh hian an hmu hle in kan hria a a hlawhtling hle a ni te pawn organizing lam atang chuan kan hria a ni. Aw chuanin a nih leh helai e zanin hi final ni tawh em kha? Aw ni e. A nih chu a nih chuan helai eng nge ni khawtlang mipui te pawh nen chu hemi tournament tih la hemi buatsaih kawngah hian engtin nge an in in lungrual tha em tih lai kha kan in hre chak a. Nia ni e organizing ah hian te an hming in kan han awm ve a kan in lungrual tha viau chuan kan hria a eh a hlawhtling hle ni te pawn kan hria a ni. Kan in program host tur Rinpui Kawlni bulah ka ding mek a ni. Tunah hian zan a ho hnehsawh takin ten a host chho mek a ni a ni. Hman an tir mek a kan nei lawk ang e. Zanah hian i thuti sangin i host em? A thuti sang tih khan enge ka duh ka sang pawh hi ka hre chiah lo a, amaherawhchu chu hei Mister Nui hetiang a hun pawimawh tak hmanpui turin host turin min rawn sawm ve a, ka lo hman avangin ka theih phawt chu ka chhuah ve char char a ni tun thlengin. I host char viau mai ka hria, chuan i program ti hlawh tling tu pawimawh tak i ni tih ka hria, hei hmun dangah te hetiang hian i lo perform thei thin em? Aw, perform ve zeuh zeuh tawh kum sang hnih 22 zo atang khanin ka lo host ve zeuh zeuh chho tawh. A man tlem, tunah hian khawi vel ah ngei tawh? Ka patel aiah. A man tlem aw, a ni ve ai tunah hian a sawm mek a, a zai zo anga a enge a tawng chhunzawm char char ka ngai dawn a, hun rei tak kan lak sak lo a, program hlawhtling tak kalpui turin duhsakna ka vang che aw. Awle, nang pawh i channel te lo chak chur chur turin ka sawi a ka hlau che. mek a puang mek a ni hei a puang mek a ni hei host Rinpui Kawlni tunah hian a puang mek a ni. MC a tuna MC corporator ni lai mek a ni a tunah khan thusawi khan an ngaithla zo chiah a eh pawh ni se a thusawi kha kan lo cover hman chiah lo engpawh ni se kha kha ah nge ni sawi nawt na ti mai la ah khatiang zawng pawh kha aniang chu a nia engpawh ni se a zanah hian kawmna khan a nei duh lawk a eh a bulah khan an thu lawk a ni awle pu Tanzawh i lo eh nge ni i dam tha em. Aw dam tha e aw ka lawm e. Hei in program hman te khan an a hmunah khan an kal chilh a nia kei Zamzawk production chuan duhsakna sang ber khan an hlan che in hmalam zel atan AMC in thlan lo awm turah hian nia helai bialah hian nunui eh nia hmeichhe bial an nih takah chuan eh nangmah ding lai i nia amaherawhchu i kian a lai pawh ni se hetah hian full support i pe nge pe lo tih lai te kha mipui pawn an hriat chian chak ka ring. Full support mai pawh a ni lo va ah za za a sahnih vel a ni. Full support tak meuh meuh a ni a, hei ka campaign pui char char a ni, a rawn a hming a rawn lan tir atangin nu nui hi ah kan bial tan hian a tha dawn tih ka hria, amah hi hmeichhe fel leh puitling tak hmeichhe fing fel tak a ni a, chu chu ka full support nghal hle a ni, a beng cheng hle mai ti zawk tak a ni. Awle a lawm a pu tlat chauh a hi a thusawi ka hmu ngai tlat ni chinah pawh a viau a nia. Nia, awle engpawh hi chu tuna tak khan kan duh a, ram chak kan la tih tur a ngai ang aw, chu kan ve lawk ang aw. Awle hei zanina a changtunu ti mai la hemi futsal tournament buatsaihtu organizer chief organizer tih lai a niang chu Nunui Rawlhleng Lalnunthari helai AMC ward number four a mnf official candidate a ni a ani zanah kan han hmu a tunah hian ah helai kan han bet thut dawn a ni engpawh ni se hei zanah chuan ni nawrh a ha tawh viau ang a ni pawh helai ah futsal tih vel eng emaw helaia eng nge ni thil an han buatsaihna velah te pawh hian eng nge ni i hmuh danah hian tuna eh futsal tournament an buatsaih kawngah hian i beisei a phah nge a pha lo tih lai kha i ngaihdan hmasa in kan han hre chak. Ka beisei aiin kan ngaihlu a, a hlawhtling a, ih ih infiami te leh helai bial mipui ih AMC ward four ih mipui te pawh hianin an hlut hle a hei hi ka beisei ai mahin a tha. Chuan ah phone call lo kal a an chhang lawk se a pawimawh khawp a ni hi zanin chu nia vlog kan nia ah tihianin kan han ti chho lawk lawk ang a hei program hi hlawhtling thawkhat viau in kan hria a ni engpawh ni se tunah pawh hian inkhel mek a ni tuna inkhel te. A ni ber senior team lampang te niin kan hria a ni. Chinah lawmman te pawh an lo sem zo tawh a, chutiang chuanin keini kan thleng tlai deuh hlek a, tah chuanin a ni leh tunah hian hemi hei chauh lo pawh thil dang kha competition kha inbuatsaih in kan hria a, park te kha min han sawi sak ta che. Aw a hma kan han sawi ah khanin hei AMC ward four ih huam chhunga ih thalai te nena connection tha han neih nan khanin ih sport discipline hrang hrang kha kan han ti kual a ni a, zaninah hianin hei kan. Futsal ground ah kan awm a ih futsal mai bakah hianin ih badminton te chuanin umm enge a boxing ang zawng te maw chuanin boxing te pawh tel a ni maw boxing te pawh tih chhoh hei kan han tum a a boxing ang zawng te pawhin kan in ah be tawh a tin ih badminton hi kan ti nasa a veng hrang hrang ah hei ih Ramhlun south te chuanin Ramthar ang te ih khatiang khanin badminton hi kan ti nasa bawk a tin ih basketball pawh hi. Ih enge kan ti tawh a mahse kan la ti nasa lo a football hi kan ti nasa ber hrih a maw tunah chuan. Chuanin a nih leh khalai khan nia tunah hian hetiang an board sawi kawngah hian nia kan hemi ta tha leh zung bakah hian sum leh pai tam tak involve ve a ni kan hria a thil han board sawi han hawi hi hau tak em em mai a hei hi engtin nge helai hi tih theih zawk tih kha engin an sawi sak ta che. A kawng leh lamah chuanin ih ram leh hnam hmangaihna avang liau liauin politics ah tuna ka in ah hnam hnawih chho dawn a ni a chei chutiang ni lo seng chuanin ih sum leh pai um vang ni se he politics ah hianin ka rawn tel dawn miah lo a a chhan chu Pathianin mal min sawm a kawng tam takah ih min duhsak tu te leh hei kan kalna hmun hrang hrangah te connection te kan lo siam ve na a zarah hianin ih kan thawh chhuah hi eng nge ah Pathianin mal min sawm ve nasa tawh a ti mai teh ang tawngmawi lo ni lo se ih ka va hausa e ka va eng emaw tihna lam ni lo khanin ih khang tianga ka lo thawh chhuah sa ka lo inkhâwl te ih khang ang kha ih tun tum atan hianin ih ui miah loin ih he ward four a tlin ngei theih nan hianin inbuatsaih nan ka hmang chho mawp mawp a ih chu chu engtiang angin nge i i pawisa te khawi tangin nge i nei tih kha. Mi tam tak pawn nangmah kher ni lo pawh hian mi tam tak Kei pawn ka zawt che. Mi tam tak pawh hian inrem rawh te pawh ka rawn ti tiraw. Khawi atangin nge i inseng rawh i lo ral vek ange te kha min tia amaherawhchu Pathian zarah i kan lo thawk ve tlauh tlauh a hei mi entertainment a kan awm atanga vawiin ni thleng hianin i buai loh ni vak hi ka nei lo a Pathian malsawmna zarah chung vela ka lo inkhawlh ve bek bek te kha tun tum atan hianin a lo tangkai phian a ni hi hei. A van tha em engpawh ni se Pathian awmpuina zarah hei hian ke in pen chho a Pathian malsawmna te pawh i dawng chho zel tur a ngai ta ila bial helai mipuite bial mipuite zarah pawh a ni se sang taka in inhlan chho ngei te pawh kan invawrh chho ngei te pawh kan beisei a ka duhsakna kan hlan che a tichuan a nih leh hei tunah hian hei an ti dawn a hemi hemi lo hi eng nge ni thil dang han buatsaih tumna leh eng nge ni hma lam zelah hian thil chung te hmachhawp te i nei em? Hmachhawp hi chu a awm ve nual a amaherawh chu a tla chawpin eng nge ih eng nge kan hun tawn ten ih a hril chho tur ah ngai ila nasa hmachhawp leh eng nge plan hrang hrang kha rilru ah chuan a awm a amaherawh chu eng ber nge kan tih hmasak anga eng nge kan la khek hrih ang tih te kha chu ih kan hun tawn te hei ih campaign hun te a rawn ni chho a inthlan te a rawn puan phei chuanin kan ti thei kher angem a hriat tawh lo a amaherawh chu Pathian zara bial mipui te duhsakna zara kan tling ve te anih chuanin tun ai nasa ten hei sports te leh ih discipline hrang hrang te leh infiam mi te maw bial chhunga ih khatiang ang tan hianin tun ai nasa hianin kan la ti chho zel turah chuan ka ngai. E a lo awm nasa e nunui rual hleng duhsakna sang ber kan an hlan a tichuan min an din sak che kan an ding dun leh reng reng a hniam lamah a sang lamah ka ding tawh a nia hei a hma khanin ti hian e ka la chen lo fo niin ka hria hei ah ani ani hi a tuna ka chen lo a ani ta a sang tha viau mai hei chuvang chuanin hei a thil tum hma lam zelah pawh sang tak thleng turin duhsakna kan han hlan tak mawk meuh a ni tih kha kan channel Zamzo production chuan duhsakna kan han hlan a ni kan inchibai tawhna chungin te hian kan chibai nawn leh ang e aw duhsak hlanna awle. Tunah hian a chungah hian gallery chung lamah hian kan han chho dawn a helai kalkawng a ni a zaniah hian mi hian thahnem ang reng hle mai a rinaiin an lo phur tlang a ni tih te pawh a lang a chuvang chuan a chung hi kan han lut kan han kan han chuang chho dawn a ni thirtuten a bul kar tawp thleng min lo thlir sak turin kan han ngen cheu ni e awle tikhanin kan han kal ang a hei. Ahh helai step chho te pawh hi hnawh chho a kawng hi chep ang reng a hei chho chu lampang chho na te pawh hi hian kan chho thei kher ang em tih lampang te pawh a ni zawk a ni awle pawh ni se hian aw naupang te mai bakah thalai tunlai thalai ahh tui zawng tak eh ahh hriain nunui rual hlengin hian an huat an buatsaih ta a ni a. A ropui kan ti hle mai helai a veng chhung leh a mipui te pawhin an hlut chak viau tih a lang e. Hei vang chuanin ani pawh hi duhsakna sang ber kan han hlan a, helai hian aw a chungah hian min thahnem tawh riau mai. An en tu te pawh thlir tu te pawh maw awle eng pawh ni se helai hian aw aw ngawr aw helamah helam len hi kan han hrut chho anga kan han hrut phei anga awle ah ngawr aw bawih kan lo kal lawk aw tikhanin nia a chek viau mai a marawh chu hei min lo hrethiam ta sela helai ngawr aw ka lang chiang em tikhan aw. Helai hian ka biang biakna te kan han nei dawn ka pi hian min chhang ta si zanin hi eng nge ni program han buatsaih kawngah leh ni se helai i beisei a phah em ka pi a beisei phah e a nawm pawh a nuam khawp mai chuanin i tan zawng nei lo kal ngei ni zanin ah hian inkhel zingah hian a Ṭan em em lo ve, a pahnih hnih ngei chu ka ṭan ve ve. A hmuhnawm i ti ve hrim hrim a tiraw. Awle kan lo lutuk ka pi nang a zan ah hian tunge khawi lampang nge i ṭan le? A dum lam khu ka ṭan. A dum lam khu maw? A dum lam khu nia a dum lam khu nakinah kan ti lang ang engpawh ni se ka lawm lutuk e hei engpawh ni se. Aw aw bawiha nang le a dum a dum a a dum khu eng team nge an nih le Freezy aw a an team hming te hi a mak ang reng pawh ni se an team hming an fixer te kan en a the team te an awm a the group te an awm a ni khatiang vel kha a ni eng pawh ni se a hlimawm zawng a ni a chutih laiah chuanin a veng chhung ah nge ni laiah team hrang hrang. Eh hmalam pan zel tur te inbuatsaih nana hemi an lo hman hi a tangkai em em a chumi atan chuanin zanin hi programme eh an han thleng ta a ni tih kha lo hre ta ila tha awm e helai hian hmalam hi kan thli eh kal thla lawk anga helai hian nia inkhel en an tui an en tui viau na chu hei kan viah lawk ang milo hrethiam ta si khawi lam nge i nih le a team a pahnih ve ve in a tan lam i nei lo a nei lo e a hmuhnawm i ti ve hmuhnawm hrim hrim a hmuhnawm i ti e hmuhnawm khawp mai a khawi lam nge nang a an pahnih ka tan ve ve a va neutral tak em tiraw nia chhungril takah chuanin a chak lo zawk an awm hian chak lo zawk an tan deuh te engemaw kha awm ve thei ang a pawh ni se nakinah i neutral lo mai thei a nia ni e tiraw a hmuhnawm khawp mai hei awle nang le umm a hei hmuhnawm khawp mai aw tan lam ka nei lo e kan rawn tawi awm a ni e aw a van tha em awle chuan hei a lo thu chho daih mai a khawi lam nge nang ka tan ve ve tan ve ve e neutral line a ni helai hi neutral line ah kan kal mek a ni tunah hian helai ah M_H_E_P lam an an neutral em tih te khan an zawt ve dawn a ni khawi lam nge i tan le ka pi Ah hun rei tak kan councillor lo ni tawh Pu Laltlanzo a khiang te khelhna lam hi ka tan e. Awle a lo lutuk e chuan. Ka tan ve ve. Tan ve ve a a nia neutral a nia hei chu a Pu Laltlanzo a khiang te khelhna lam ngei hi ka tan e. A va tha em nia a sawi tawh a kha a dum nge? A a dum lam. A dum aw chuan hei a inti leng a hei a nia hei awle ka pi leh a sawi ve ta che khawi lam nge i tan le? A keini chu neutral lampang. Neutral a nih chuan referee Thu i chan tawp mai dawn tih nan Chan tawp mai ang. A referee ah referee lamah hian chang vek mai le tiraw. Chuanin referee nge i chan referee nge i chan zawk nge a nia player te zingah khawn ngaw rawh nge sawi sak ta che ngaw rawh hei. Ka chan a kei pawh neutral. Neutral a ni chu hei an lo live mek a tah hian live hi eng channel nge a ka pu. PC Lala. PC Lala aw PC Lala tah khan a en tur kha a awm dawn a ni e a en thei reng tih kha lo hre ta ila keini kan live lem lo a ah engpawh ni se live zawh pawh upload zawh kha a awm dawn a pawh ni se hre ta ila awle hei kan ti chho anga tah hian hei hmel tha deuh deuh helai an lo thu a hei kan ti lang lo phal reng reng hleinem maw kha tiang zawng khan thu kha la ta ila tha awm e awle. Ka thianpa camera man kha khawngaihin lo kal se he lamah hian awle aw tah hian aw ngaw rawh hei nangni light len pawh kha in in lan a ngai lo ka nan e hmuhnawm in ti em zanin hi aw hmuhnawm khawp mai a hmuhnawm maw khawi lampang nge i tan le a dum lampang hi a dum lampang i tan zawk maw. Khawi lam nge i tan le? Kei chu a var lampang. Eh, ani chuan in thu dun bawk si a, i rin karah hian thu buai te awm mai lo maw? Awm lo e. Banah hian in inhnek mai ang a, chuan ni se khatiang kha chu thleng lo tur a ngai ang aw. Awle, hei tan zawng in ang lo ve ve ta an lo thu dun a, amaherawh chu Banah hian an hnek duh mai engemaw aw kan ti amaherawh chu chutiang chu thleng lo ang an ti ni kan van lawm em awle he lamah hian kan phei zel ang tah hian awle khawngaihin aw tihian nia kan lo ti buai lawk che u aw hei ti zawng khan rawn la ta la hei aw khalai atang khan aw an hmel hi an ti lang ila awle awle aw aw engpawh ni se ka. Zanah hian zanah hian nuam kan ti em? No, nuam ti khawp mai hei. A khawi lam nge inside deuh? Eh, kan tan ve ve. Kan tan ve ve, i neutral a ni maw? Ani chuan referee khu kan tan chak mai dawn nge ni? Hei aw, referee khu ni mai. Chuan nang le? Tan zawk a nei lo kei pawh. Referee khu ni mai. Referee. Aw. Chuan Nia, kha rawn kawk tlat mai che i bula mi khan an sawi ve ta che. Aw, tan zawk a nei lo e pawh, a va tlem a va ram pah hi ka tan deuh zawk a. Zaninah hian neutral huangah kan zuang lut a ni ringawt mai. Eh, engpawh ni se a hlim awm e, kan rilru te zau a, chuanin a tua te pawh chak se kan inlawmpui thei vek. tih hi ka tang ringawt pawh khan a ti chiang em em in kan hria awle ka eh ka pu hian min chhang lawk teh eh tunah khan ah tuna i au danah khan nia awn lam kha chu i nei deuh niin ka hria Ah nei nei chuang lo ve hei amaherawh chu team khat ve ve an nia an game hi a cool deuh hlek a ni a hmuhnawm tur angin a hmuhnawm loh deuh a ni. Awle chuanin hei i beisei a pha em zanin? Aw beisei chu pha pha e aw awle a hmuhnawm tho mai. Awle hei kan phei zel ang hei kan a tawp kan thleng tep hei aw helai hian kan ah naute ho an lo awm a eng a rik a ngawi teh khulai khuan inkhel a en a tah hian games phone ah a lo khel leh mek a ni ni hian inkhel en pa games khel kha eng nge awmzia pawh Awmzia awm lo. A nuam em? Nuam tho. Inkhel en nawmna kha engtinge nangmah tia nia kha chu thil rawn ni ta se enge zan ah hian tunge tila i chan lam te kha i nei em? Nei veteran ah chuan nei lo. Nei lo maw? Neutral tawp. Nang. A dum lampang hi ni mai. E a dum lampang maw a ni chu. Engah mah hian pawl hun an la score lo in ka hria tunah hian eng pawh ni se kan kal zel ang e e kan ti ang ngaw rawh kawm duh an ti an kawng tlat mai che a ngawi teh zaninah hian i tum ang i beisei ang thil a thleng em? Aw thleng thleng chu ni mai mahse kan veng an chak lo a. Kan lung a awi lo. Nge kan lung a awi lo a, mahrawh chu lungawi kha zir ngai si a. Nia, pawm thiam mai ang u. A chak zawk te kha i lawmpui thei em? Aw lawmpui khawp mai, an ni pawn tha a, an aw an lawmpui awm ka ti. A van tha em, kha kha mi rilru puitling, mi puitling rilru a ni aw. A van tha em, kan lawm engpawh ni se a chak zawk te kan lawmpui tiraw awle. Aw e e taekwondo lam te. Enge ni taekwondo enge black belt te ni tawh em? Ni tawh e. Maw? Ni tawh e. Ni tawh e a. 2025 champion. A ni chu mawle chuan a ni show la an ti dawn ila hei hmun a awm bawk si lo a chuan i khawngaih in hming sawi sak ta che. Lalchhan hima. Khawiah nge i i zir ti la academic kha? ATA ah. E a van tha em. Awle sang tak thleng turin duhsakna kan hlan che aw. Awle. Helai hian ale bawi hi a hi hi an ti lang lo phal reng reng hlei nem zaninah hian i beisei a phai em i beisei a phai em pha tho mai pha maw zan ah tunge i tan zawk tih ka thei la a ka hre lo ka tan pawh ka tan ve ve hre lo maw ah i neutral deuh tawp a ni maw ale ale engpawh ni se ah hun nuam tak i hmang dawn nia aw. Awle e awle hei lo tawngtai char char a tu chak nan ngei lo tawngtai le tu chak nan ngei lo tawngtai le awle saw lamah sawn kan phei leh tawh ang he lamah hian kan phei ang aw saw lai sawn aw tiraw. Zanin boruak chu hot hle mai a, a hlimawm bawk a, hetiang hian hun kan han hmang chho a ni. Tihianin ka pi te ho hi ka kawm tawhin ka hria a, kan inkal pel ang a, helai hian aw eng erawh hei an la lang lo ka pi te ho hi an ti lang lawk teh se lo in lang tawh maw e aw le awle aw tihian kamsamida tih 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 maw awle he lam len hi kan la hrut phei lo va lamah hian kan han kal leh lawk ang e aw aw he lamah hian kan kal leh lawk ang e aw awle zaninah hian i beisei a phah em e beisei a pha khawp mai aw a ropui a hmuhnawm bawk e ani chuan hei futsal tournament hetiang ang chi hetiang ang chi a buatsaih hi tun hmain a awm tawh ngai em tih kha helai bikah hian ah awm ve zeuh zeuh e helai bikah hian ah tournament chu awm ve nual tawh ani chu mawle ani ani chuan zaninah hian eh khawi lampang nge. Chu chu chak se chu chu tiang zawng zawng a champion se an tih deuh na rilru leh emaw tan lam kha i nei em? Ah tan lam ka nei lem lo ah hmuhnawm ka tia ka tui a ka en ve tawp a ni. A nih chiang le i neutral tawp mai ni maw zanin chu e neutral khan tam riau mai zanin chu an in veng nge ni ka hre lo a neutral khan ti deuh vek mai a engpawh ni se referee khu i tan tawp mai aw. Aw ni e referee khu a lam thiam bawk. Nia referee khu ball khi chang khat khawp a tiraw awle nang le. Tunah hian eng nge ni tunah ka inkhel zingah khuan an tan zawng bik deuh te nei em? Nia ka tan ve ve pahnih hian thiam ka ti ve ve. Awle awle chuan a dawtah kan kal ang hei ngaw rawh aw hei games dang a lo khel niin ka hria a han dak chhuak lawk teh le ah HOM kan hmu mai awle engpawh ni se tunah hian hei an han ti a ah. Tunah hian hemi hetah hian tunge an tan zawng deuh te nen tan bik deuh te. Chak zawk zawk a ni mai. Aw nia organizer tih lah organize tu leh lai hnu tam tak an buatsaih pawh ni se chutah chuan nu nui rual hleng tih lah nu nui rual hleng hi hmel tha i tih zawng a ni em? A hmel tha i tih maw? A naute hmel tha i ti daih zawk maw? A naute hmel tha zawk. A sawi zawk a tu ber kha nge an hming te i hre dawn chuan an sawi ta che. A hming pawh ka hre lo. Awle awle a nu nui leh a naute ho hi helai hi ah hian an lo star viau a ni tih kha kan han sawi leh duh a ni chu. Awle kan han puan sak lawk ang e aw a sawi hreh deuh khawp mai a puan sak hi ngai thin a nia tiraw lang hreh lo tur a ngai ang tih hian ka malsawmna kan hlan ang e aw ang pawh ni se ka pi leh zanah hian tute ngei tan. Oi tan zawk pawh ka nei lo ka hre lo le ka tan vek ka tan vek maw a nih chu mawle i neutral tak mai ni maw a neutral len ah kan lut leh ta awle ka pi hian an sawi leh se a tan zawng te kei chu maw khaw tunah khuan maw i tih e corporator ding lai team pawh khan tan ange awle a lawmawm lutuk te aw. Chuanin hetah hian an ti leh engah zanah hian tunge Ran lam pawh ka nei lo. Nei chuang lo ni tal deuh tak mai ni maw? Awle a lawm awm e. Awle helai hian e chhe lo len kan lut phei dawn ang tan tlat mai a. Chhe lo len ah kan han lut phei a, khawi khawi lam ngei tan le. Hre lo. I neutral tihna ami? An awn lam chu i nei dawn hrim hrim ka hre sa. Khulai hian hei lo hi tlem a in in kum rawlpui ang tawk vel chuan tam zawk in ka hria. Ai a ni zawk mai lo maw ni? Ni zawk mai. A team hming khan sawi ta chu. Hre lo. A team hming ka hre lo. A team hming i hre lo a. Hei lang hreh hi kan ti lang duh thin a. Keini hian mak deuh mai nia. Han lang lawk teh le bawi le nia engpawh ni se tikhanin kan kal pel ang aw awle he mawi teh eh khatah hian futsal inkhel en in a lo kal a ah phone ah football lo khel a ni ah zanah hian tan lam te nei ang che tan zawng te nei ang kal thei awle a pawi lo e aw a pawi lo e awle ngaw aw aw tan zawng te nei ang nei lo maw Nei lo nei lo nei miah lo aw i neutral tawp mai an chak tawh kha tan te e e zana chuan i champion tawh ni chuan a va tha em chuanin zana i i i i chan ten chak lo chak tawh chak tawh a hmasa khan maw chuan tute nge i good boys e good boys a van tha em chuanin ngaw rawh mi lo side lawk khawngaihin awle hetah hian ah khawngaihin awle zana hian khawi lam nge i chan deuh A ka ṭan ve ve. Ṭan ve ve maw? Aw a ni chu mawle. Chuanin i neutral deuh tawp tihna a ni maw? E zaninah hian program hi hlawhtling thawk khat i ni hria nge khalai kha min sawi sak ta che. Aw hlawhtling. I beisei a phai. Aw phai e. Awle a lo awm e. Hei kan dawt kan kawm phei zel ang. Awle i beisei a phai em zanin? E pha aw. Hei chuan han Tan zawng deuh te ni. Tan tunah bik hi chuan ka nei lem lo mimal ang ni mai kan u te a ni mai. a bimal ang kha sawn goal kha score tam deuh se han tih ang chi khat ber a. Pahnih ma pa saw ka tat bik. Pahnih ma pa pahnih ma pa chu khaw ing e. Sa ber fang e. 59 sa. Awan sa ka tat bik. A hming te si. A din te ani e. Din te ani e. Awan e din te atan. Ole hetah hian ole kal sela hetah hian a lei leh bawi mang le ko lam ngei tan. Tunah chuanin ṭan em em pawh ka nei lo ka nei lo ṭan em em tunah chuan. I neutral deuh tak mai ni. Aw. Chuan program hi beisei a phah em? Aw phah e. Ani chuan i beisei a phah em bawi? Aw. A hmel tha tha hi in lang thei a. Aw a tha. Beisei a phah tawh a. Aw. Awle awle a lawm awm e hei gallery ah te khan an. Lut chho a ni a zanah hian hei program an han program han tih ila helai futsal tournament an han buatsaih mek inkhel tunah hian khilai khawn ground ah khawn an kalpui mek a ni a program hi an buatsaih a tir atanga tawp thleng hian a hlawhtling thawkhat hle a hriat a ni a mipui te pawh khan an kawm kual nual a helai pawh hian mi an phur a zanin hi a tawp zan final zan a ni a engpawh ni se mipui te beisei leh thirtute mit a tlai a chuanin beiseina engkim kha a. A pha a ni tih kha kan hriat dan tlangpui a ni. Tichuanin kan zanina kan video buatsaih te min lo thlirtute zawng zawng chungah kan lawm a, eh hetiang program hmuhnawm tak tak te kan la rawn buatsaih zel dawn tih kha min lo hriatsak turin kan han ngen bawk che u ni e, awle kan lawm e. Aw bye bye vek u, eh a va ring tha ve, ka tawng hi a ring tawh bawk a, amaherawhchu mic te. Aw hei ang pawh bye bye leh aw. Thu ka sawi rei dawn lo a, thu ka sawi chhung ngai takin uluk takin min ngaihthlak sak thei a ngem? Aw bengchheng siam loin kan awmna hun theuh a rei lo te ka thusawi tur ka thuchah tur cheu hi min ngaihthlak sak thei chuanin kan game kan en chhunzawm tur hi kan en leh vat thei dawn a. Hun rei ka la dawn lo. Zaninah hian AMC Ward 4 huam chhunga thalai te futsal tournament kan siam a, heti zo zai mai club a member tha tak tak mai inkhel thiam tak tak mai he tournament rawn tel hi a hmasain lawm tur ka hrilh cheu a. Tin, tournament min buatsaihpuitu ka thiante, organising team a tel te thiamna sang tak tak mai nei he tournament hi keima kual siam tur hi la ka tih theih miah loh tur. Inzarah zanin thlengin final match te kan han khel thei a, nangmahni thawh lah viau viau a ni tih kha kan sawi duh a, lawmthu ka hrilh cheu a. Tin, AMC huam chhunga infiammi thalai te leh veng chhung mi nu leh pa te, engtik ai naupang zawk te leh ka u zawk te, he huat chhungah hianin AMC candidate ka nih ang ni loin fanu leh unau angin ka rawn inti dah duh em em mai a, nangni pawhin chutiang chuan min lo pawm ve ula tih kha kan ngen hmasa duh cheu a. Chuanin infiammi te leh infiamna discipline hrang hrang hemi bial chhunga kan tih hmasawn theih ang ang te hmasawn tir zel thei tura he dinhmun Pathian zarah dinhmun vanina te changa ka lo tling ve nih chuan ih ram leh veng khawchhung hmasawnna mai piah lamah hian infiamna hmasawnna kawngah hianin Theihtawp ka chhuah dawn a ni tih kha kan sawi duh a, in hma hruaiin in hnung ka dal zel dawn a ni tih kha ka tiam duh cheu a. Aw. Kut beng kha chu theihtawp a kut beng te ka in a in thlahrung palh thei a, amaherawh chu aw amaherawh chu a tawpna ber ka sawi dawn. He AMC huat huam chungah hianin kei pawh in ti tau tu taka ka rawn in tum luang hian a hming pawn in fanu, in unaunu, in u, in nau ang khan min lo pawm ula, he inthlan AMC inthlan lo turah hianin min lo vote ve theuh turin ka rawn sawm cheuin ka rawn ngen cheu ni sela, khawtlang hmasawnna ka hoin thawk ila, hmasawnna thlen ho ila ni kha ka rawn sawm duh cheu a, min lo thlang tling a, in duhsakna ka lo hmu ve hlauh a nih chuanin. Khawtlang hmasawnna thlentu leh in mamawh hun apianga in ban phak kha ka ni dawn a ni tih kan sawi duh a ni e. Kha zawng kha ni sela ka lawm e.